Hmunphiah hi a buka hralh a nih avangin a hring rei thei a hrin ren thei a hring a hring sorry a hrin ren a hring rei theih nan a buk rit zawk theih nan tuiah chiah mai duh pawl te an lo awm a, hei hian lei leh hralh kawngah inbum na. Ka hre sual lo anih chuan Mizoramah Saipumah hian hmunphiah hmun kan siam hmasa ber a, Saipumah hian hmunphiah tam ber bawk a ni. Chuan Saipum hmunphiah hi a tha ber bawk a ni. Chuan hmunphiah hi kum 15 vel ka buaipui tawh a, hmunphiah hring a hring rei thei nana tuia chiah tih hi vawi khat mah ka la hre lo a ni. Tuia chiah chu thu hran. Ruah ni khat a rawn sur pawhin kan buai vek a ni kha. Kei pawh kuminah quintal 40 15 vel raw sur vangin tuiah a inchia vangin a chhia a nih kha. Chuvangin tuia chia tih kha chu ka pawm lo, a dik lo. Zan khat chia la maw? A chhe vek dawn vek vek a chhe vek dawn a chhe vek dawn vek vek a chhe vek dawn a chhe vek dawn vek vek a chhe vek dawn zan khat chia la maw? A chhe vek dawn vek vek a chhe vek dawn a chhe vek dawn vek vek a chhe vek dawn a chhe vek dawn vek vek a chhe vek dawn.